Awle, kan channel lo thlirtute zawng zawngin zavaiin chibai leh vek ule. Kumin hei July thla kan lo hmang zo leh dawn reng tawh mai a, vawiin July thla ni hnuhnung ber kan lo thleng leh ta a. Tichuan nikum lama kan thei te lawh te pawh hei kan han lo leh tawh a, kumin chu ah kan lo hma deuh hlek a, tlemin kan lo hma mah mah a, thur deuh hlekin kan han keih sak sak a ni. Aw leng pawh ni sela, kan chhungkua kan thei te lawh te leh kan huan thlai update chi hrang hrang te tun tum video ah chuan kan lo thlir ho dawn nia. Aw hei, nikum khan August ni thum Zopari birthday nia, Zopa nikum khan han ti mai la kum tin hi a nia nikum khan Zopari birthday hma niin kan lo a, a awmzia chu August thla tirah mahse hei thehleiin An rawn ei nasa lutuk tawh a i va thlir teng u. Saw an ei thla teuh tawh mai a duang pawn a la sen hman lo a ih nikuma kan plum loh kha nia ka sawi chu e heng pawh hei an upat chuan an par parh sur mai kuang khatah hian tam tak an par thei nih hi pakhat te te par thin kha kumin chu an par teuh mai chuanin khi an sen tek tuk tawh a ih thehleiin min ei zawh khalh ai chuan. See that? That's a disease. Like it got leprous. Still gives fruit. Huh? Hei natna pe reng chung hianin chawn la eng chhuah reng mai tih ni hi pa in. Aw kha kha bawih ah lo rawh. Careful because we can take all of them but let them let them ripe inside the house otherwise the birds will take them all. A eng lo lutuk khi chu lo lo la aw a hring lutuk khi chu a tai chan kha chu lo zel rawh. Pluck everything now. You sure? Yeah. They, they get ripe inside the house. A pa in lo vek ang u ti tlat thei a pa thuin kan lo dawn ui la a la hel e. I have the ladder for what's very high, okay? I mean, maybe if you want to get the more red ones, it's fine. I, I think you pluck only red the most, Get with the red more ones red. for now. A chan chu daddy hi ti hma mah mai in ka hria. Here. I'll take the tray, you take that. Hold on. You, you go on the ladder, get those. Kha enge i experience chu an dawn a? Ka lo dawn tuna. A nuam nge, a hreawm nge? I awm dan hrim hrim han sawi fiah teh. Yeah, the one in front of you too. Kha i tlang nge aw. Engtin hi awm a nuam chem chem nge? Yeah, this one. I mawng te za em i lawn sang sia. Just above your head. I mawng a za lo maw? A sang em a ka phak lo a ni sang hle hi hei. Let's move the ladder if you want. A sang a sen tha chauh kha aw mai a. A pan a lo dawh sak a. Bawihi rawn en ve hrim hrim la basket khai pah khan. Khi a rah nasa lutuk a. Yeah, I'll hold the ladder. A hel chun la hel a ni mahse thehleiin min ei zawh sak kha chuanin an chhak mai mai a leiah hianin nakinah an ei dan ka ti lang ang. A mawsa pawh a bei nasa. Hold that, I'll hold the ladder. Hold it high. Nia ladder kha ngheh loh chuan a hlawm. Vawiah sen tai chauh aw kha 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 i khawi zuai kha i hnung ami i dar chung ami kha sen tha aw kha kha. I lo ve chak em Zovi? Chak lo maw? Vawiin chu i dam tha lo mi enge awm zia i va rawn haw hma ve i hnathawk. Engtinge? Dam lo. Dam lo. I hotu ten an haw tir tawp che mi? Damlo chung chungin thei tei dawn ni maw Amos i tlung e aw. Ei khi grapes a rah teuh look at these grapes. Yeah, I saw that. Zo i hmu em kan grape te hi hei. Hete hi hei. Yeah. Awle hei a pa in an dawh sak leh tawh a. Because that's a very fragile tree. A hmun ngai deuh reng a ni lo maw in tihna hi. Nangni pahnih hi. Enteh bawia hetlai hetlai ah hianin maw umm kha khatlai khan a a a englo a hnah karah khan a awm grape hnah khan a hliah khang laiah khan aw khang velah khan khalai kar velah aw khatah khan. No, we'll pull it. Oh yeah, so many on this We can pull it. No, no, I'll take the ladder on this side. Good idea. There's a look on your left the most. He doesn't care. Doesn't eat those. And then the branch under it too. A lo sang thei hle mai a e khai a. Va han thiam ngai em. Pakhatin a lo dawh bawk. A dawhtu nih nge nuam ang a lo tu nih. Engtinge a mit a tai mi? Thil a lut a, khawi Mizo pa chhe min ka hmu ka hmu i mit tlangah i hru thla lo ang i mit tlangah khan a awm aw a tla kha maw aw ka lo en chhin kumin chu i va lo hel ve nga tinge chhan e chuan nga tinge lo hrim hrim kan lo hma em em na chhan hi hria em. E squirrel ei hmain kan lo ni maw umm. Hetlai chhuak ho hi an lo dawn a ni hei nakinah thenawm te pawh an va pe ang. A lian tha bik hle mai a tlai zar chu. If you take the She goes all the way there, she comes back, she has her own little routine. Yeah, she doesn't. I've taken her, she doesn't. Boya. Many times I've taken her. Khalai chu la ready lo tur lai khin ti leh zeuh dawn a ni. Umm tikhan kuai kur e it awm ngei mai a. Chi nen in seh leh sawk sawk mai eng a tiraw thur khan kan eng a tun tum chu kha bawia en teh hei helai a kuai leh teh kuai pahnih pahnih pathum tal chu la awm kuai leh lawk teh. Aw kha kha leh tuna i vawn lai tak ami kha aw khami kha pakhat kha kha lo zawk kha lo i lo kha aw kha kha chuan pakhat heti mi kha pali in awm ta tiraw hnuaiah khan aw kha lo aw kha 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 aw tawk e tikhan. A tawk fu mai a. Lawn sang thei hle mai khi ta mi khi han kuai ania khi kuai rem duak tawh e khi lai mi khi chu an lo pha kher lo vang. Hei biscuit hi chhuah ve kan phal lo a tah hian kawngkhar ah kan khar a No baby no no go no i un a phal lo lo ka rawh hetah. Ka ma bai i va lo hnem in va lo hnem tawh ve ehe oi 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 tui dawn chi nen hmarcha nen oi Tunah ka ei tawh duh tunah ka ei tawh duh a a thlum vak dawn mi thlum hmel ber aw mahse tunah tunah lo hei he lampang hi sawi veleh kan tam deuh mai an kan thlauh tam deuh an thlauh a eng nge awmzia tam deuh an thlauh Tam tam deuh lei ami in char aw e a thiam ve hei bangrel ah lawn phei wow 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 bai khitah han kal kual rawh khit atangin nia khit atangin han dawh rawh engtin mai tih a ri teh a khitah khian han kal kual a ni kum a kan tih ang khan en rawh platform ah khian han lawn ang lo ka rawh. Bawia lo nghak lawk rawh aw kan rawn la dawn che lo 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 rih suh lo lo rih suh lawk lo hahchawl lawk rawh het lamah kan han kal kual anga zovi nen hei pawh hei a a a bawr in an bawr a mak tak tak a ni hei heng liliam ho hi kumin chu par an chhuah tha duh tawp a kha chu daddy ka chin lo mummy ka chi. Eee va sen tiar tiar ve kha lam chu hei a u in min lo nghak a kha kha ka zawi han lo ve teh helai mi khi aw hei nau lo tir dawn e aw khamaw han ti lang la umm lo ve ta tlat mai i biang tai angin a tai sen tek tek a nih kha khawimaw te a lo keng teh kha i biang tai nen a inang lutuk. Amos a pawh hei thei teh thu chunga lo an vang khawp ang thei teh thei teh thu chunga lo ka vawi khat hriatna. Te kan lau nuam lutuk. Nuam over ti rawh. Nuam over. Nuam over. Ka fanu hi dam vak lo vein chu hei an rawn haw hma tir a. E kan next target tur chu sawtlai phul teuh saw nih saw. An lo thei leh phak te nei em chuan. Aw han lo ve la nangmah khan. Kan lo ve ang aw. Tunah hian hei Amos an het lampang ami hi han beih chhoh leh tum a tai tha tha i lu chung velah khan a tam khawp a maw fimkhur deuh a en chuan tihianin e a tla kha zo par lo zawng vat zel rawh aw a ti tla ri pawp a nia umm kan chhuk thla tawng a heti lamah heng te pawh par an tum nasa hei an kuh mum thup mai limelight hydrangeas ho kha hei um ei te pawh an zam a nih hi rah leh ngei tur ah ngai ang kumin pawh hetlamah changkha pawh an bei bawk viau tawh a tihian hei pangpar te pawh an par chho zel a inpar chhawk chi kha kan ti nasa kan tih tawh kha thingpui kan en dawn a hei a pa nen thingpui kan inchhawp bawk a green tea lam hetah hianin Amos enteh i chhuk hmain kha khatlai khan tai deuh a awm a i lu chung si maw ngaw rawh aw. Khi khi square len na ei ka hlau kuai ta la maw aw khang vel law law ah khan dah la enteh hei hi kuai kur lawk teh hemi hi vawiah hei hi aw kha khami khami chhungah khan tai an awm a chung si ah khan kha ni lo aw va en deuh rawh nangmah khan kuai hnai la hnai aw. Kuai kuai rawh nangmah lamah khan pool vak leh hria em i hmu thei dawn lo nangmah khan i pool nasa lo mah mah aw ka lo ve a hruaiah khan i vuan dawn lo awm engtin maw i tih ka pool chuan ka pool chuan ka vek ang a ti keuh mai khi ti lai mi ho khi ni leh khi tah chhak zawk aw kha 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 ta mi ho kha umm thiam lutuk. Ui hat la leh pawp tawh a tlakna lai kha chhinchhiah zel rawh i zuk zawng leh mai dawn nia kan lo tawk thawk khat viau chuan ka hria a umm helai mi te pakhat tai hi lo lo a ka ui deuh hlek a kha i chung chiah kha kha ka kawh khami chung zel chho rawh i kut kha ka hrilh ang che chho zel rawh chho zel khaw kha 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 tak kha lehlam pang kha tai em a ka ti okay i duh leh lo lo la. A tla ho kha chhinchhiah la wow ni kum a kan lo ang chen zet kha nia mahse tung kum chu kan lo hmin vak lo a kha zawng zawng kha mai lo a khai bei pawn thiam hle mai a engtin mai tih lo comment rui tih mi tawng zawi lutuk a kan hre thei lo lo beng ti fai rut ti te a nghal ve hle mai a umm a tla tha chauh kha hei square rel in an ei ni lo kha aw khat lai mi kha la hel that hmel ve kha kha chu chi leh hmarcha nen i duh viau in ka ring a ni eng nen a eng nge i dream deuh chi leh hmarcha leh chi uih chi uih umm hei a thei te lawh final nen a rawn phei nih hi khawi maw umm han sawi maw ai a fiah lo chu ka sawi tha leh hei a thei te lo nen a rawn phei a engmaw i sawi han sawi tha leh lawk teh le tui dawn em wow tui dawn em a ti tlat mai tui dawn nih hi awle enge kha kan plum han loh chu a that zia te tlem azawng han sawi ve lawk la midang te tan pawh thil tangkai lo nih takin aw hei kan lo zo chiah a tunah ih kan muanah kan phun chuan a hrisel zawk a chun chu engtin nge an lo cho dan te kan kan kan. kan hre vek a, mahse dawr ami te chu ih an pesticides an hmang te kha kan hre lo a, engtikah nge an lo te pawh kan hre lo a, mahse kan mualah kan tih chuan kan tiang zawng zawng ah kan hre vek a, chuvang chuanin huan a phun kha a tha zawk. Ni e, i lo phun ve theuh ila hei kum engzah nge kan lo, kum engzah chhung nge? Kum thum, kum thum. Kum thum lekah? Aw kum thum lekah vawiin kan lo tawh a. Aw. Chuvang chuanin. Tha hle mai a tiraw. Hei hi dawrah lei dawn ila dollar fem an niang chu tiraw. Aw. Engzah vel nge? Pawisa pawh kan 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 save a. Aw. Lawmawm hle mai. I ti lawmawm e han keng lut la. Tichuanin inkhelh te i tum anih phei chuanin maw hei kei chu pangpar te hi kan lo enjoy ange. Ruah sur nasa lutuk a pangpar pawh kan en khat em mai. I nau chu lut ta daih ni maw? Het lamah hian Zavin Orpington te hi a lo thlek ve nasa mai. Enga? Artui kha ar ho i pe maw? Ew. E artui kawr a aw khu khu calcium tha lutuk ania. An ar an mahni tui kha maw khu khu an ei chuan an artui kawr khu a shell khu a sak sawt thin. Hei calcium chu tin tan te ruh tan te a that hi maw? Engmaw? Ka inkhelh dawn a, aw le inkhelh tui. Umm a hmu thei vek alawm, 360 degree in hmu thei an ni chu, van pawh an hmu thei vek. Makhi thiam. Enga? Ar pawn tui lawm, a chunga mu lo kal pawh a ni maw, 180 tel a niang. Biscuit. Biscuit. Bibi, tlan tawt tawt mai a pangngai a. In fel e. I lut dawn mi? Umm. Hei an mawi reuh lutuk a heng hi helam pawh an lo bei duah leh tawh khawp mai hei zum put put chi kha an nia het lamah a sen dang tihian kumin chu pangpar pawn puitling chho zel a ni hei kan awmna kum nga chho vel pangpar kan han ti chho ve tawh bawk a muang changin. Kan kum ruk awmna ania mahse kan huan thlai tih chhoh hi chu kum nga pangpar phei hi chu kum nga chhungin kum nga vek an la tling lo mahse kum nga chhunga improvement tih ila sual lovang nakin lawkah hetlai pair te pawh hi naupang ho nen kan lo leh dawn a ni fate hi a lawh lampangah hian an phur a a chin lamah chuan an phur vak lo a phunah te mahse an phur ve na a lawh lampang a telh ve zel kha a tha a kan include ve hret hret chuanin nakinah. Nuam an ti hret hret a, an ti hret hret anga min la chhun chho ve hret hret dawn tih kha kan beisei deuh ber a nih chu. E ka ti zo en te an lut hmak mai a. Hei hmahnia Eden Rose mawi em em mai kha a vawi hnih nan khi an rawn par leh tan dawn tawh a. Khi ta khi then phei chu an par tawh a, chawr no sen deuh hi kan hmu thei ang a. A sen zel a hi rawn chawr leh an ni ta, a par ka katna hnuah khan tihianin kuhmum kha. A thar zel khan an rawn chhuang ta fur mai a ti hian khitah ti khian an kuhmum chho zel a khi ti khian an rawn par chho ve leh dawn ni. Awle engpawh ni sela ka thingpui kha dai ang tih ka hlau deuh a ka va in phawt ange. Thingpui ka va in anga chuanin inchhungah tunlai chu hna ka thawk rim bawk a inchhung lamah ka lut anga video te ka rawn edit anga. Tuna kan thei te lohna te pawh kan en thei thuai tur ah ngai ang. Aw hei khua tlai zel a, hetlaia yarrow par mawi em em thin kha hei hetiang ho kha kan la hria kan la hriat ka ring a, ka cut ta vek a a then hi an ro tan a, yarrow tea hi hrisel lutuk an tia thingpui angin tikhanin tuisa leh tawp a ni mai te an ti a chu chu. Kan han ti ve chhin dawn a hei ti hianin tam khawp mai a basket khu lian hrim hrim a basket ah hianin kan khai lut anga ti hianin yero tea kan in ve dawn a ni e khu it awm hle mai mawi lutuk hei hetlai a pangpar te nen ni tla turah pawh a mawi hle mai e saw te saw te a lo chhuak a nih saw khai a kal daih mai chanchin sawi chu hre ve lutuk. Engpawh ni sela kan khai lut anga tichuanin hei hetlai mi ho hi a la par ka la cut loh te an nia a par deuh lai kan hriat duh chuan heng ho chiai chiai ho kha pangpar han khawi a a spray nan te pawh mawi em em a tihianin hengah hianin an rawn in sawi ang khan a rawn in par chhawk chho a ni. Awle, khua thim mai dawn hei dar sarih leh chanve pel leh tawh a, inchhungah kan luhpui ange. Awle hei nipui vanglai July thla tawp lampang a lo ni a, tihianin huan thlai pangpar te an vul mawi hle a, tunah chuanin inchhunga kan luhpui hnuin a tuk lama huan thlai eng eng emaw ka khawihna te leh a tlangpui thu kan thlir ho chhunzawm dawn nia. Aw hei changkha hmun hnuaiah ka awm a, thim khup mai a, ni tla lek lek tawh bawk nen. July thla ni tla tur pangpar te an mawi em em mai a tihianin hei awia khawiah nge basil a fridge ah khan a awm a maw aw bawm ah ih box transparent ah khan hawn chiah khanin ih daddy in a dah tawp a fridge ah a tawih lutuk a a tha lai lai a la awm ang box lian deuh ah transparent ah. Umm Zoparin rawng a bawl a, thil awmna min rawn zawt lawk a, kan hrilh a. Chuan hei vawiin chu huan tihfai hna ka thawk a, video em em pawh ka la lo mahse tlai lam pangpar vel summer pangpar han thlek leh hrim hrim kha nuam em a ti hian kan thlek lawk a, khawnge hnathawh laiin thla kan la hman si lo a, in la lawk teh ang ka tia hei hetlai hi hnim lutuk ka tlawh khat lutuk a helai bik a hi. Eh naktuk lamah tih fai vek a ngai dawn a hei bepui te pawh an zam a nakin an rah leng a hei nimin lawka kan thei loh te pawh kha an lo tai leh tawh khi lawh leh ngai tawh dawn a tihian nitin huan awm dan hi chu inthlak dang lama kan sawi thin tawh ang khan a mawi em em mai a tihianin cottage garden feeling tawkin heng hi kan nichina ka pawh fai ho pangpar kha ka paih teuh a hei chulaiah chuanin ka thlai ho a hliah khuh nasa lutuk a hei pawh hi paih leh vek tur an nia helaia eng ho ang khan ni ta four o'clock kan tih mizo ina ar thuk khuan ar tuk khuan kan tih ang lek lek ni chiah si lo a ni khuai lah hian an duh em em a ti hian an bawm a hei ka paih vek dawn a chhan chu helaia limelight hi ki rawn par dawn tan tawh a. Ro in va puk tan a, nakinah a ti buai mai mai ka tia ti hianin ka pawt vek ang a, heng lai mi zawng zawng te hei ka pawh eh sawt lama u mei zamna rawn zam an nih vangin kan paih a hei changkha te pawh eh nuam an ti lutuk a hma lama rawng eng deuh hi chi dang an nia a rah var chi chuan a chhunga hnah hring deuh saw hnung lampang ami saw eh changkha lian pangai khan ni ta. Hei bawkbawn te pawh an rah lian viau tawh a, naktuk lamah chuan lawh an hun dawn tawh a ni. Uaia! Enga? Box a mi kha tha tha kha la rawh. Kha rawn kal rawh a nih leh. Chuan hei zucchini te pawh lian ngang mai a, eee sei lutuk khu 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 ehe. Fit khat leh tlem chu ni ang hei sei em mai dum ngul mai a hring nghulh mai hetlamah pawh hian lian tawk a awm a khu khu phei khu chu a mawng lam a puar a a tak lam a zui a basil i ti mi helai hian a eng chi an rah nual bawk a khu a sen te. Zoparin rawng a bawl sia basil a duh a ka basil hi a tha lo lutuk a mahse hei han la teh khu kut lai mi khu eng ei siam a pasta lam maw pasta lam a siam a ni daih chu i hmu mai ang heng ho hi phun chhuah tur an nia ka lo phun chhuak hman thin lo hetlai pawisa pung hmak rawh rimtui tawk chu a awm ang. Tunlai fridge a vawt lutuk a tiang pawt pawp pawp rawh ka ui tawh lo chhan chu a thar leh emaw a phun that leh ka duh tawk mai ang kha kha sik chhum hawk la tah khan tiraw naktuk chu ka hman dawn lo va monday tlaiah heng hi zucchini hi seng rawh aw bawkbawn entei bawkbawn duh chi pawh len zia khu khu ei chak em. Awle hei tukin chu zing ni chhuak a mawi ngang mai a. Nipui ni chhuak kan ti mai dawn em ni? Ahh zing dar sarih leh a chanve a pel awr a, tunah hianin dar riat a la ri lo ni hei dai te pawh a la huh viau a, but lampang ka bun lem lo a mahse ka awm rei dawn lo a huanah hianin chawhmeh ka la zuai dawn a chhan chu vawiinah New York ah ka leng phei dawn a. Ka thiannu min duhsak lutuk hei Korea te zina a rawn hawng a chu chu va inhmuh kan ngai a chumi hma chuanin theite hi ei chak thin a theite thur kan lak sak lawk dawn a ni e hei dahlia te pawn lo kuh mum tan tawh dahlia pawh kan par lek lek tawh e dai na tlak nasa mai hei nizan lamah dai a tla nasa a nih hi a hnah khu khu an huh bawl chek chek mai. Tihianin hei artui hei hi Orpington te thian ho tui vek kan ei na hnu nia artui kan han ei nasat theih zia chu Zopari hian artui hi vawi khatah pum thum atanga pum li inkar a kang a kha kha mai in ei zo vek a rice nen te buh nen chaw nen chuanin Amos-a hianin vawi khatah pum nga atanga pum ruk chhum hi a ei bawk a an ei uar khawp mai a taksa tan te pawh that lohna zawk hi a lawm mai thei tih vel ania mahse engin. Ahh a that lohna kha a proof na leh a tha lo tak tak e tihna kha a awm chuang lo hmanah Amos hi naupang laiin artui a duh hrim hrim a nitin artui a ei a pawim ih tlaiah te zingah te artui chhum hi a duh lutuk a ka tia pawi lo ve a ti tawh a chuvang chuanin a pawi lo turah han ngai phawt ila ih a tam lutuk hi chu thil reh reh hi tha lo va. Thil tam lutuk reh reh hi chu sap ho pawhin a tha lo an tih thin kha hmanlai thufingah chuan hei hmahnia kan rose par vul mawi em em mai pawh khan rawn kuh mum thar leh tawh a hei a chawr no sen apiangah hian a rawn par dawn a hei an par leh tan tawh a then chu mahse vawi khat a flash teuh khatiang kha chuan an par dawn tawh lo a tihian an in ready hun hunah te an rawn in par thelh chho char char dawn a ni kha kha tuna kan rose awm dan tawh chu ni ta. Nimin tlaiah huan ka ti lang thuak thuak tawh a, kha bak kha chu ti lang tawh lo mai la, ka thil tih tur ber ka tlai ka hlau si a, chuvangin ah hetlai changkha hnah hi kan mal ang a, tin theite pawh lo rah leh hnan nasa tawh a, e he lampang pangpar pawh la chhun lo nih hi, hei pawh an bei chho tan ngaw rawh aw, e hetlai chu a lo zam nasa tawh ngei mai. Hetlai theite ho hi kan lo sak hmasa dawn a ni hei a hel hel min rawn lo rawh tia a sit nen ka eng a tui dawn lutuk a tia thei tur hi duh ve a ni pawh mizo naupang thin dik tak mai kha ania chuvangin theite hel hel hi kan kuai anga kan lo dawn a ni pawisa lai phei chu tam lutuk a mahse engtin nge ka lo ka lawh thei ang tih kha a ni hei hei hei. Eee tam hle mai hel deuh hlek te pawh a awm a leilawn awm si lo a mahni a pa in leilawn a dah a kei ka chawi zo dawn si lo a chuanin chuvangin heng lai vela hel hel hi kan lawh sak phawt ang e engpawh ni se aw hei thei te tai tan hei hi cc duh dan a nia ih a then chu hei an lo tla ti hianin thehleiin squirrel in an ei a. Khu khunga te khu a chanve pawh tling lo a han ei a tikhuan an chhak chhuak a an ngeiawm lutuk a kan lo rem khalh vat a ngai dawn ni nakin lawkah an ei dan hi tha deuhin ei se chu an duhsak awm ve tho mahse an ti uiawm tlat chuvang chuan pe vak lo mai ang ih duh deuhin han ei zo vek se tha tur ania hei tikhuan chhe te an seh a ka tin balh dan khu ka hnathawhna hei nail polish ka hnawih ve lei ka ham leh sia nakinah ka tifai vek dawn nih hi hei. Inbual pahin chuvangin an ei dan a uiawm lutuk a a hmin awm ang ang hi awlawh leh vat a ngai a nih loh chuan kan chang dawn lo hei hi engpawh ni se cc tan kan ken ang a a dang hi chu duain an hmin lutuk tawh a u Maria hmin lo lo min rawn ken rawh tia chuvangin a hmin lo lo awm chhun chhun hi kan lo a ni hei a kham tawk thawkhat ve viau tur a ngai ang tam vak lo mahse a mawi tawk chu ni ve tho e. A kungah khian tam tawh lo hrim hrim a hmanni ah lawhpui lawh runpui kan neih tawh avangin tunah chuan hei chu hetah hian lo awm phawt sela sawt lamah changkha hnah kan la leh dawn a ni changkha hnah a lakna tur basket kan khai phei anga changkha hnah hi lian lutuk a a man hla lutuk a hei hi hetlam atang hian kan la tan ange nimin lama ka lak vak lohna lam hi. Hei a hnah hi lian tha lutuk a. Chuvangin eee dai a tla nasa a huh hlap mai hei hei an len dan chu ha kha kha nia hei heng ho hi kan lak sak leh char char phawt ang e eng pawh ni sela pixie pawh hi ka hmuh chuan ken sak ila tha ang aw kan malh malh ang e heng hi nakinah chuan an fi thulh dawn a ni chuanin reilo te ah. Nili ninga kar khat tih chho velah chuanin an zam phui leh vek dawn a tikhan changkha hnah awmzia chu a rah ai pawh hian a hnah hi ka duh a, a chhan chu ih a rah te hi chu hei a hei lo rah a rah te hi chu ka duh lutuk tho na chungin vai dawrah te lei tur a awm ve reng a sap dawrah chuan a awm miah lo thung a ih vai dawr ami kan lei theih na nana chuanin. Lei mai lar ah hi chu a hnah lak avanga a lo tlem deuh pawn a pawi lo ve ka ti ta. Chuvang chuanin a hnah hi khawiah man zuar si lova a hnah hi kan han la char char dawn a ni. E khai a hnah la lai hi chu i record lo leh mai ila a chhan chu ah kan kalna tur te a nakinah ka chhuahna tur te la hla si a New York lamah ka phei dawn a chuvang chuanin ka tlai lutuk ka hlau a inbual fai te ka la duh a tikhanin. Tunah dar riat ar pel chho va hei dar 11 velah chuan thleng hman turin han inbual a khatia tih kha ngai vangin tihianin kan la tan bawrh bawrh zawk dawn a ni ih hei heng lai ami hi nia khu a kuang a lang tawh ta tikhuan ih han la ila a kuang hi an lang nghal zel mai a an ruak huai a a hna an phui that avang hian mahse hei hi nili ninga lekah. An rawn in siam thar leh zel a mak lutuk lak hnem poh leh khan an pung mai emawni tih tur hei mahni deuha ke ina nia hei an la rawn inhliah tan lo a hei an la teh deuh a hnah te hi kinah a rawn phui leh mup mai dawn a ni aw le eng pawh ni sela ti hianin kan la chho char char ang e hemi basket khat vek hi kan la lawk ang e. Awle hei nichina zamphui mup kha ka sawi ang khan kan la kawta a heng te reuh te te hi lian pui pui an rawn than leh dawn avangin a zamphui leh mup dawn a a chung lam erawh khi chu khi ka han ban pha chiah lo a ka ngai pawimawh duh lo deuh a a hnuai lampang hi khan la zung zung a khu basket lian deuh hlek khat kha ka la tawh a hetah ka la thum bawk a hei hetia ang han hmer hmer nga vel khu khutlai khuan ka beng tawh a ni. A tam ve tawh hle mai a chuvang chuan ka duh tawk tawh dawn a tihian sih neuh neuh a nih vang khan a rei khawp mai a vawiin hian za tam tak ka la a ni khu kuang khu tikhuanin a phe thulh mai a ni. Awle hei tukin zing thei te lawh thar hlim zing dar riat hma lampang i ti teh ang khu dai na tlak huh a ka kut te ka kekawr tlang te chu huh vek mai but ka lo bun si lo a engpawh ni sela inchhungah kan luhpui anga tihianin kan inpack chho chen ange. E khai vawiin chu thian te an hlim dawn hle mai. An mahni rawn kal hman si lo a, hei duang pawn kan inpe hnem thei lo a, kan inpe zing thei lo a. Kei ka phei chhunah, New York lama ka phei chhunah hian tihang kan keng ve leh zauh thin a, chu chu ni deuh mai. Awle, eng pawh ni sela kan luhpui anga, kan khai tan anga hei hi heti hian ti ta ila chuan hei hi. Tihian khai ta ila tikhan khitah khian ka ui te a awm a kan luhpui nga inbual a insiam a in pack fel a ngai dawn a ni hei pangpar te pawh an rawn nalh lutuk tawh a khu ni hmu tha lai chu khu tikhuan an sen dang chen tawh a ni var sar thin kha chuanin heng lampang te pawh an sen fiai fiai a hetlai a behlawi hi an thang Muang riau mai a, mahse a hunah chuan an rawn ri ve leh zut zel a. Hei hi tha lutuk spring tih atangin an la par char char. Hei he lampang pawh an sen dang chho tan dawn e. E khua in vil laih laih mai. An rim hi tui thei nia heng ho hi. Chuan het lama var khat chuk thin pawh kha hei an hring chho leh ta a. A var atangin a hring an inthlak a nih ber mai chu heng ho hi chu hei. An an peak season an pel tawh tihna a ni. Sawt lai sawn ka uite hmel tha lo ding bawk chhup a. Min lo nghak a ni maw? Orping i te khu maw kan chhuah dawn lo va, a ri thlir ve nasa mai ni chin a, Orping! Tuman kawngkhar an hawn dun a che nge? Inchhung lung nge na bauh ri vak vak ka hria. Eng kan hawng ang aw. Umm deuh duah le. E khai chhungte pawh an la mu reh vek mai a. Hai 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 hai. Kan hung anga i mu leh duh mi? Hei a pa pangpar min lei mawi ve lutuk tah hian kan singsa fel ange awle umm. Awle tihian hei ka theite sen te pawhin New York khawpui a thleng phei ta a, ka thiannu hmeltha em em mai CC in New York khawpui dawr nuam tak kawta kan thut laiin an keih ta sak sak mai a, a man hla hle mai. Tui bawk maw? Awle hei July thla tawp lampang helamah pawh ruah sur duh khawp mai a, ruah sur hmain huan eng eng emaw kan han thli thlaina te kan han ti lang leh zuai dawn a ni. Aw hei tunlai huan tomato hei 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 khatlai va kal suh khatiang kha nih kha i ngeih loh no. Awle hei vawiin tlai hian nasa deuh maiin ruah sur a tum a, chuvang chuan ruah sur hmain kan han chhuak zuai a, hetlamah. Huan thlai enge dinhmun tlem te hi kan thli thlai dawn a, hetlaia peach te pawh hei an lo tai tak tawh mai a, hei hi remchangah zirtawp ni velah duh leh lo ila tunah chuan a la hma hret mai thei a, hei a lian tawh khawp mai hei pawh umm tui dawn lutuk nakinah naupang ho in lo se ei sela keini puitling te chuan kan kian leh mai aniang a ih a hmin tep tawh Friday ah duh leh ka hna banah naktuk chu hna ka kal nasa dawn sia leh ruah sur nasa dawn a chuvangin kan thli thlai lawk a ni ruah sur hmain e helai hydrangea pawh pakhat chauh kung khat chauh a par hmahna ka phun sawn kha anih vangin hei a par chhun chu par lian ngang mai a. Marawh chu a dang hi chu kumin chu phun sawn an haw deuh a, an la par lo ni. Ruah sur dawn vangin hei thlai tui pawh ka pe lo a, tui an chak lutuk. Mahse tihian lo awm mai mai rawh se, zan in tlai chu ruah ni thum chhung vel chhum lo chat loin a sur dawn a, chuvangin pek loh ngam a ngai. Tomato te pawh kum dang angin kan nei tha dawn lo va hei. Ka ngaihthah lutuk a kumin chu sawi leh sawi hnu keimahina chi tanga ka tih nun nih loh vang khanin ka tuina a bo ai ti mai teh ang kumin chu engmah hi ka enkawl mumal lo tlat mai a hnah eng hi kan paih lawk a nih hi an hlim lo nuam an ti tawh lo an lungawi lo. Ka ngaihsak lo, ka ngaihsak lo rei lutuk a, a then te erawh chu hei an lian tha khawp mai a, eng eng emaw chu kan nei ve nual dawn tho a ni, eng pawh ni sela chuti teh lual lo mahse hetlamah hei zucchini lian pui pui te pawh seng a hun khawp a mahse vawiin tlai chu seng lo phawt ang naktuk lamah ruah sur loh kar a awm ve mai ang khu eee lian lutuk. Oi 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 hmarcha pui te pawh lian lutuk khu helai hmarcha pui chu len dan em em chu a ngeih hle mai awmna a in do kang ut mai hei a kung hi do nghal a ni awmzia chu hei zucchini pawh mahni a kan hmuh tawh tho kha nia tiang hi kan dinhmun a ni e. Aw helaia kel to te hi hei kan la nial nual a ti hianin ih a hlang pawn a tui a salad ang chiah pawh ni lovin ti hian vawksa ah te thlak thei a tih hmanna tur a tam khawp mai duh a then chuanin oven ah te tikhan an va fry ro rep a. Engtin emaw tak kei pawh ka lut anga ka siam dawn a ni hei. Thlai ti hianin kan la mawlh mawlh a mahse kan la lai hi sawi leh sawi hnu kumin zawng kan han record tak tak thei lo ni. Ti hian changkha hnah ka va la leh bawk anga helaiah hian hei kel chi hrang hrang an awm ve nual a tih zia khawp mai heng te hi sen chin nia hei hi a dang leh hei pawh a dang leh khit lamah khian a dang an awm bawk a. Khatiang kha kan dinhmun a ni. Hei lam pangpar pawh a mawi tawh ngang mai. Hei ruah sur a tum sia ni thum chhung vel chu vangin kan la vat vat a ni. E ngawi teh hei hi mawi em mai kan bel chiang lawk teh ang. I bel chiang lawk ang u khu a hmawr lama sen dang chho va tikhan. A var chho telh telh a, a par tir chu khu a hring kan hmuh ang khuan mawi tak hi ni tawp mai a ni. Oi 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 ka rei ka rei an rit lutuk a hei an kur nghiau nghiau mai tihianin wedding aivet kan tih nen khan inpar pawlh chai mai a mawi tak a ni zum put put ho hi mawi ngang mai. Khua hi. Sur vak a tum a sawi ang khanin hei khaw sur tam hmain kan dak kual thuak thuak a chawhmeh lak theih theih te kan la a tihianin heng te pawh an uai kur leh nasa dawn lutuk rua sur chuanin an par no lutuk a an par rit sia a kung hi strong si lo a hei a strong deuh ho hi chu an ding tha a heng ho phei chu tikhuanin em nasat deuh lai khu an sen dang telh telh a. Khi ti lai kan hmuh zawh chiah ai khan a par hi te deuh a, a bit thung a hei a inang lo ve hret hret a ni. Chuan he ti lai mi hi dang leh ang awih rawh aw, kan kal hnai ange. Hei hi dang leh a, hei hi tlemin an dal deuh an sin deuh bawk a hei mawi tak a ni hei pawh a inang thuak hlawm mahse a sen dang dan hi dal leh deuh. Hei hi strawberry sundae an tih khanin ka hria. Heng te hi tlachiak mai mai an nia hei. Hei erawh kum tina kan neih. He lamah te pawh intipung ve nasa a khitah te. E hei pear pawh lo rah lian ve tawh hle mai. Ei thei ve tep tawh dawn e. Chuanin hetlai ami khi khi an lian khawp a kung lian lutukin a ding tawp a khi. An la rawn hring hul a nakinah chuan hei pawh an var leh vek dawn a ni. Thlasik ah tak tak chuan an sen leng a, sen lar vut ni si lovin khanin chuan hetlai ami hi chi dang leh a ni ta. Hei hi chu mahni ah par vek tawh a varin an hring tan tawh a ni ta, hei chu kan hre sa tawh ta angah ka ngai a. Hei hi tunah chuan an hring char char tawh dawn ti hian winter thlengin thlasik tawp thleng an awm dawn a ni ti hian. Hei hi hemi hi mini mini ka ti mai a mini limelight a nia sawt laia limelight lian pui ding lurh saw sawmi ang chi a te chi a shrub an ti deuh bik a hei an te deuh hlek a chuan hei hi chi dang leh a par khat phiar phiar chi hei te an de thek thek a mawi ve riau mai heng hi. Tute hian khat deuh deuhin an par a, hei hi an par a la puitling lo nakinah hei pawh a puitling hun chuan a mawi viau turah ka ngai khut lam khun puitling tan a niin ka hria lei ami khu hei hi pinky winky an tih kha va ang ve nge a ka a hming hi ka hre chiang lo a tam lutuk a chi hrang hi variety hrang hrang nei ni vangin eng pawh ni sela hei hi khawchhiat hma a kan dinhmun ania tunah hian changkhan hah lak ka ngaih vangin. Kan la leh sawk sawk ang a, hei ruah sura ka chhuah theih loh hunah ih changkha hnah hi bai ei reng ka duh sia, chuvang chuanin tlemin kan lo cher phah ven mahna tih beiseiin changkha hnah hi kan ei hram hram dawn a ni. Awle hei rose te pawh khan rawn par leh tawh mahni mi ho kha mahse an tam vak tawh lo. Khitah ka basket ka dah sia ka changkha hnah kan la tan phat ang e. Awle, hetia changkha hnah te kan lak hnu hian ni hnih ni thum chhung zet ruah an sur a hei. A ni thumnaah chuan khua lo tha ta ngang mai a, tukin zing kara huan kan han thli thlai zuai zuai na te kan lo thlir chhunzawm dawn nia. Hei hi kungpui muthi kan tih kha ni tlatin ka hria, par ve tlat mai hei a hnah te pawh lunglen thlak hle mai tropical flower chi khat ah ka chhiar deuh a kei chuan a nih pawh ka ring a, kungpui muthi par ve tlat. E khai hei tunlai chu ruah sur duh lutuk a ti hianin an duah hluah hluah mai a an hnim buk chhup mai a ni khawi lai mai pawh hi hetlai pheng phelh lep chu hei hlim hle mai sap pangpar zu a dawn a nih kha umm hei tunlai huan zawng nimin lamah a pa in hei ruah surah thil hruk fai nan biscuit towel ho kan bual lai a. Biscuit hi hman bik thin ho a va pho chhuak a nih hi e hetlam pawh hei ruah surin a ti uai hmuau mai heng lai zawng zawng a te ho hi chu cut vek tawh tur nih hi a tang a te lutuk awmzia awm lo hei te hian an tlu vek mai a awmzia awm lo tlat cut vek an ngai. July thla tawp July thla ni hnuhnung ber an lo thlen meuh chuan huan lam pawh a duain an duah hluah hluah mai a ni. E khai ti hian July thla chu kan khar dawn ta a August thla kan thleng chho vang a huan hmel hmang pawh dang leh ang e khulai ka pangpar te chu le le i zuk en teh ang hmunah nimin ruah sur an tuar lo ni he tilai hi run hmui an lo par ṭan bawk a a chi turin kan zuah a ni hei rose pawh kha Eden rose mawi em em mai kha a tum hnih nan an rawn bei leh ṭan deuh va. Awi awi ka rei ka rei thli in an chhem khawlo ta vek mai ka uluk teh reng nen e khai na kum chu tan dan tur ka hre tawh tunah chuanin a khup zawng a par angin an awm daih an mawi ve tho ti hian awm tlang law law rawh se a mawi ve reng mai a an bu thla vek ta a hnuai lam ho chu an chhe dawn a nih khu pailo tih ngaihna vak a awm tawh lo hei per per te pawh an tai lian ve tawh a nia khu. Per hi chu lo an la hun chiah lo a eee helam pawh hei a bukin an bu huau huau mai chhuah ka tum miah lo a hei biscuit in min chhuah pui rawh ti sia a zung tur kha kan chhuah pui a sunscreen pawh ka inhnawih lo sa lutuk eee khi lam pawh khi par an tum nasa khi lama limelight hydrangeas te pawh hei hengah te pawh hmanlai hydrangea pawl chi kha. Kumin chung par tha vak lo na kum an bei nasa dawn a ni. Het lam lah hei hnim lut tuk tih fai tur a tam. Eee khai tomato te an rah ve nual a kumin chu tomato hmun kan nei lian lo va. Helam zucchini pawh tlaiah loh ngei ngei an ngai kan zin san dawn sia thenawm te kan pe bawk ang a vaimim te pawh an vui bawkbawn lah an lian. Bean an par bawk sen chiai chiai in khi het lamah changkha zam buk leh chhup tawh bawk a a rah te pawh an awm nual a a hnuaiah hmarcha hmun heng hmarcha hi hei sap hmarcha ka lei ania sap hmarcha ti mai ila sap ho ei chi hei a mum ang thek thek te hian an awm a khu haw nga lo ah. Kar khat chuan kan zin sen dawn sia hei Caribbean Island lamah changkha te pawh duh tawkin lo rah se engmah hi kan ei hman tawh dawn lo ni. Het lamah pawh hei an bei chho dawn kan haw chuan hei hi lo var vek tawh dawn ni tuna hring hi an sang tha mai mai khawp a khi hei hi ka chen tawk vel a par a ni ta hei helai mi hi hei ka kut zawn hetah tikhian van lamah an inkawk chho. Fit 12 chun tling zan zan ang 12 ai pawn an sang ang ka let vak hi chun ni ang aw fit fit nga leh a chanve vel kan ni ta tihianin hei kan zin san vang vang dawn a ni kar khat chuang ni kaw ni sawm chhung ni khatah kan chhuak ang a ni kaw zanah kan rawn thleng ang a huan hrim hrim hi chu ni sawm deuh thaw kan tlawh dawn lo tihna a nih chu. July thla chu kan khar mawi hle mai e hei kan thei te lawh bang square rel la ei loh te pawh an tai tawh a khi khi lo ila then chu zinna a pai ila then chu thenawm te pe ila khi lamah khian e lang tha thei lo camera hi enge ni awm dan a dik lo a ngawi rawh aw hetlai thenawm pa te ram lampang ami saw lang phei mai thei saw. Chuan hming tawh lutuk a ni tikhian chuvangin vawiinah a awm ang ang hi chu kan lo zo vek ang khi lai te pawh khian an rah a chengin an hmuh that theih loh em mai hei heng a hi hei awle eng pawh ni sela vawiin chu zin ni ni vangin tlai lamah. Kan zin tur chawhmeh kan lak leh thenawm te tana kan pek ho ka rawn ti lang leng a Orpington te pawh kan chhuah tir a vawiin chiah an chhuak thei tawh dawn kar leh atang chuan an inkhung up char char dawn ni kan awm dawn si lo a ih lo chhuah tu tur an awm dawn lo a khi ti laiah khianin ka hawi her leh ka nungchang min en thla reng tu a ding a khi ti khian mi hi a thlir ru reng a ni enge ka pi khuan a tih. Tiin min vil ru reng a a a in hei pawh u Jimmy an min siampui kha hei a man hla hle mai thutna ti hian nuam takin a awm thei a Helam pangpar hi chu hei an khauh tha ang reng a an bu ve vak lo a saw lam sawn buk nasat teh reng nen eng pawh ni sela kan lut phawt ang a ih vawiin nia ka thil tih tur tur ka in pack tur te kan ting a in tih fai te kar tluanin hna ka kal si a chuvangin kan lut phawt dawn a ni. Awle tun chum kan video min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, vawiin atan chuan hman nuam mang tha mutpui leh vek phawt ule, next video ah ka inhmu leh thuai dawn nia.